ole in zabain che bai vek ole hei voin chu asam lam kan ti deuh sek mai do ni mo min jing lam khan silchar kho chunga mizo truck mizo khal ninge ya riat chuan mi pakhata chil hluma a chil hlumina gami nia soi ania sai gala khal lai ania video cctv footage te po mu thein oma tunak motor kan mu mek ang hian motor dar thalang hi mun thuma ake a hei hi mi nan vok chiat sak ngeng tia ke nge ti riatani chi elawa emi chungchang hi eng emote kan soi honga a cctv footage te kan athalakin kan han en honga kan thlir honga ti chuanin kan soi ho to na nia ti hian ron post a group pakhata chuan accident thu le mi chil thu non post ringota ti chuan heta hian silchar van doina to silchar rang gil khari point lai taka mizo motorem za 01 truck bu 5 purin naga mi pa achil hlumtlat mai driver hi mizo ania wata tur nol mai tuna chuan police in an lato hemi ba khi thu chiang ka hre thei lo tlat mai silchar kal tur film khur phota tha e cp aron tia chuan comment lama han du kan du tui lo le hlom mangreng viau mai chu wang chuanin e comment thikap cheerful engkima thaveka borok po aral monge medhu chung te po an fel khop mai kutan tuar nual ti khi khoya change mo lo dar then ni kutan thlak lo top chuan ni lo ma se an hi mangreng khop mai vairam kal tur chuan film khur renga tha a chuti rol chuan tur tun thil thlenga wanga film khura tru lutuk kherna le him lo theya kan theshan lo tin an ron soi ni kan theu thawin karinga mizo te hi thil war le thu bel war de unam hi kan nia thil rin thu le ti leng wak soi punlun wak ching nam hi kan nia abik takin mizo le vai chungchang namdang ani to phei chuan anam tana tang tavek zel kan ni wang hian tingai chuan thila fu mo khop thina chuwang chuan ting khan thu aron dar ta thu diklo ko da tur nual antia khoi tok te po nam ve mai thema se na ni lowa ko da tur nual lowa tin police an la to hi chu police na an la khisu thil ni dan pung pa ngai turania tin hei vai hawin pung nem ang reng khop mai video te po langa an hok dak satli ave de uni hian alang thina ani na taka chuan tangkai ni lem lo tur po hianin engemaw thil thlengom deuh hian nok tham khopa pon khom enge thil thlen chan po hle mumal manglowa a hok dak satli le thil thir pe ve shim chuak wakin tamani accident chungchang lo khera po thil danga po mi thil engemaw hleki an bo hiang zer shim ei chu an je pakhat ve de unin ka hria engpon se cctv footage kan en nanga a video puipuin kan en theilonga chan chu in chil ania wangin kan en ho phot to nia thlalakin tison truck so kan muta tuna kut zung tang kan ko tir na lai kut kan ko tir na lai mi so a chi la chu ni at so cycle khala ni aron tlan chu ka trek so kara tang son ron tlan chuakin wrong side in aron tlan pela te chuan hei tuna chuan driver side lo lama a meka truck so aron tlan pe lim de ulot ania ti chu helai kong koi ding lama hian tlan phe tum ni na hria thaki tlem in ron pan phei theta ron pan phei theta hetian wrong side atanga ron kalani tuna hian driver tan hian mu lo hi khop mai la electric auto tlan na lama hian tlan phei tum ni na hria ta tun khi posi ron lak phei dan hi aron phei theta ni truck po hi tlan mong khop mai atin ama po hi cycle khal tu pa po hi atlan chak vak lem lo man mo vak lem lo ti a hria thein video en chuan ti chuan hei tuna thala kan moin tlem te ron in son phei le truck lai tak zone vela ron kala a windshield ki a han chen thuak ani han chen ti a han thleng lo deuh hleka dar thlang han thleng lo deuh hleka ti chuanin driver zone deuh thua om to a tuna hian a tol phei le a driver side lampanin tlemin han man mo deuh hrat chela chuan tuna hian hnunglam te an ngai tua se chuan a zia tu ne khi tikhianin a windshield driver ma zone chi dinga hi a top na ni ta ni ti chuan a lu ta chi a mai na nora atluwa a in bar lut ta a truck noya chuan a luta truck chuan atlan nan ta a ke chuan a chi lem lowa lan dan chuan a ke hian a chi lem lo ma se
alai ve la chan ve la then khan truck body po hi su de udot me kang de udot me kha ta kha poi lai ber ni ta chuan a hriat ta ni ti chuan truck hi na chil ti a hrelo nge ni don ni atlan tlang ta zela ding mai lo in atlan tlanga helai mi te hian ban han phara a hrelo te po nianga atlan tlanga a hria te nan soidan chuan anuwa anwa ko dinga anwa kowa ading le ta thawen tia ti chuan a chil pa hi na borala ama hi naga ni in an soi ani ti chuan vai ho pun khom chak zia chu kan hrianga ti khan mi tam tak an pung khoman ron azi khom le hut don ti cheng renga ti chuan tam takin social media vela kan thu soi du dana te kan tungkam chuak du dana te vai ho pon tam tak an ron chila lom kan rama accident a thleng fo lom kut kan thlak ngai lo chu tiangin an motor te kan ti chiat sak ngai lem lo ti in kan soi na sa khop maya kan ti ve de wan ngai ni hi ate chu tak chu ne thu dik lo khami kutan thlak kut tur nual ti te ale ani lo zonga ti khathil poi thei de umai hi ne Mizoram a hian ni e vai namdang te hianin mizo lo te po ti palwanga chil hlum te ti luiwang chu ni arinom thin lo tiangi chu a om fo maya thleng fo maya ma se kuthlak tur pon om ngai lo ni an tlan bo ngal wang zel ani an hlau thong lu tuk khi ani ber thinin rin oma mu tur hin om mangai lo ni anom mangai lo ni anan tipal leu phat thi an tlan thei pato phen an tlan chengal wang zel me an bo ngal wang zel to thina chuwang chuan kut han thlak tu le han ti chiam tur po hin om ngai lo ti ka an thre phut ta ila ti chuan hemi thil thleng bik chung chang hi Mizoram a aizol a hian thleng ta se he motor khaltu hi mizo ni loin namdang ni ta se he cycle khaltu hi namdang ni buk ta se kan ngai dan chu adang de ulokin karinga hetia han en mai chuan he cycle khaltu hianin wrong side in a ron tlan pela motor hlau lo hle maya engwaka ngai lem lowa tin amni ngai dana chuan he tiang sil char le vairam vela an thil ti then tanin engemaw hlo ome mo hlekom chuan hon an pe tur zelani he motor hianin hon pe tur hon a pek tur lo chuan a ken porin om lem lo mun danga po chu chuan ti dana ni an kian ngai lem lo boka ke an kalpon an nun phung an khosak phung ve shim hi ani ve ran pa shim boka an hulai vel bora le ani lo pon mun dang danga te po an ti thin dan ani tin hi ke mana ka lo mu ve dan chuan a hma a hian cycle hi a ke hnung om dan te ta a ke hnung len zong te cycle lian chi ni ti hriata kan threveka truck ma a tlana chi lo tokin a tlana ta wrong side a driver lo lam side ta ala tlan lai kha chuan mu lo po oma ma se tun helai mun driver side a chil na mun zone vela a thlen hi chuan an in car a hian he motor ma ni na ai car a hian fit thum vel bor emo fit liem o vel bor hi all a om tur ania chu driver seat atang hian alang phange ngei tur ania ma lo ka thil thleng ania thil che emo thil kal vel ani chon a munge ngei tur angai ania ma se hi problem atling em ka hrelowa ke chuan ke ma chuan atling ani a windshield thi hemi adar thlang kan ti mai hi an bel phui vek zel ani a then phei chuan inches thum inches li vel bor om te tak khi an zu athina an mengzim thei khop mayan motor te hi tuna mi hi chu azim lu tuk chu ni lo ma se a hnuai lama hian thil in zia ka ein bel phui mu thei lo turin oma an mang thiam v1 lo mu thei thin nge ka hrilowa ke chuanin min ti boi khop maya ka mu hlei thelo hnuai lam ka bit ka kho mu ti zim zo vek mai ni thina na ka tiang ang chi bel hi motor danga ka lo khal ve to a chuwang chuanin he van doina thlenga po hen hi achan hi ani ve thei pakhatang emo mani malo ka thil thleng mani sit nuai mu thei ngei tura langa mi an mu thei lo pha na na mang hi he hian neta ati chho de udor wangin mu turang kha mu thei lo phanga achil pha ta ni hin alang thei ve boka tin a ma mi hianin a hlau lo ve hrim boka hon a pe ka ngai chang kher nge hon a pe ma chu ken atum lo nge an lo ti photo thin danin chuanin he chiat na hi a thlen tir ni na lang phota engpo ni se hi ta judgment lai taka tanga ngai to chuan dananga en chuan khoya tang polo chuang ni se apma mi ama side ta mi nge ama side zona nge he driver hian a suwa
tin a hma tlan lai a chil ani boka thiam chan chu a har ve viau in a rin oma chuti rual ro chon dan hrula hian engemaw in ti pal thil accident thil ang tak tak a hi chuanin in hriat thiam theina te an chungte an chungten fel khop me han ti boka ngai te lo tha ve ringota en ti fel thei dan kong a om tura ngai taila en polo ni ta se ti chuanin hemi chungchanga hianin tam takin kan dema kutan lo thla ke mo motor kutan lo ti pal chungchanga te pokhan kan dem viau na langa ting hian ngai to ta ila ngai to na alet ling ale lam zo in an thlir ve ta ila bong kon vel bora son he tiang hian kan khotwal mi namdang in ron chil ta se video lan dan ang kha chuan a chila ti chuan a ding mai lo ala tlan tlang zui boka ma mi hetia a munat lo thlir lo mu mai tu tan chuan ti luya tlan tlang hi ang ve emani a thin rim thla katin mishing an han chil loma hetiang anga tlan tlang ti anga han an om phei kha chuanin thin hi sajak don te chiang reng maya a thin rim thlak don em maya vai hi kan han eng lo viu takna an khotlang hum hal na te an khotlang siam thatna turang chi te le tran ron hona chun an tang rual thin khop maya chuwang chuan tiang khanin atuna mi po hi an nam pui ni lo le ngala chuti chung chuan an thin rim viau dona an lungoi lo viau don ti kha hriat ngala an han tlan tlang ti le ngal phei ka chu chuwang chuanin khatianga engemaw kut han thlak le engemaw zeu kha chu om lo thei lo ngai ne Mizorama po tiang hi chu thleng se chhun pachanga tiang hian thleng ta sela ma saita ama mazon nge tang han chil hlumin han chil hlum zui sela ti chuan han tlan tlang ti mai bok sela an thin rim viau in karinga chuti zonga thlir chuanin hetlaya mi hote sil char mi puite ande mom lutuk bikin ka hrelo ma se kha thu dik tok lo lenga thu chiang jok te kan thria kutthla ka tur vak lem lowa tin an mani a po boina lutuk kom zui lem lo ti te po hriat ani le zer kha lo mom ko pin ka hria ti chuanin hei kan soi kai le zelanga Mizorama hianin motorina achil hlum tak hi tam takan om to truckina vai te vai lo te pon achil hlum hi tam takom to ni heng ho hi uluk dewa han en chiana han zir chian hian tunami ang chi de tho hian motor hlau lo lutuk le tlan pel dan Mizoram hi chu kan konga chep ti kan treveka namdang te big takin state pon mi ten ron kal ngai manglawa an hlau thong emema tlan pon tlan mong thina ni chumi ning chuan tlan pel an tum ta thina atam ber hi truck ke hnunga in bar lu thin ni truck ke hnungina achil truck kan tlan pel do na wanga truck ke hnunga in bar lu tang chi dei chu driver tan po hin hriat a har thin don em maya chuwang chuan hemi konga hen kan film khur le zol hi ngaya chan chu tam tak chu truck in atipal ni lowin truck an han tipal zo ka chu milama chuan an che sualta ti hi tam tak ke ma nge na kalo mu to te tin mi tam takina thil thlen danan soite chiang zo ka han bel chen hen chu Mizorama accident tam zo abik takin two wheeler le truck in tipal na hian chu thil thlen dan thina ni a ka soi to ka leitla niam zo na khon ka ma truck kan zuya ti chuanin kan ma R15 bakat kan hnunga R15 bakatin thei to pa chakin miron pela khap khat vel air orin truck kha chuloni kha truck kha brake a tol thot khopin aron brake a chaklama tangaron tlan thla khati chuan khami te truck in kara khan kha bai kha chak takin a in an leo ulut ta ni kha truck khan in brake lo ta se a brake kharap thot lo ta se anin sudon chianga ti chuan an atlan chak box sia ni la kha anin su hlumanga nin chil zuianga vai truckin mizo bike khala chil hlum ti kha ni le mai dona chuwang chuan film khur thei to bakan film khuranga he awareness a ritel nga lila a thain ka hria tin he tiang engemaw thlena vai in mizo te namdang henglai in ti palna thlenin an sual lutuk chu ti khati ti hi chu a chhana zirte tin a thlenna hmuna zirte a boru ka zirte hi ni ve de ubokin ka hria a eng pori se kan film khuranga film khur thei to pin kan film khuranga vai chuan in hetiang ang chin chil na le in ti palna thlen reng hian an thina rim to thina kut thlak mai tele annam vai lawa mizo ang zong po ni mai lovin an mani len mani nge ya pokon anin ti wak thin lo ti kan thewin karinga chuwanga tlan bo fo te pon ni heng lama te po mien ti pala tlan bo fo an ni thin chan hi chung chuan ya
pone se film phurna ni tiang thil thleng te hi mang ta ila vairama khulai che vela kan zin do na ni pon an motor hlo lo zia te reng zonga film khur taka kan lir thei ta khal theu turin kanin cha ni bol mo sila tuna truck driver te po in rem takin thatagin aron chho le nge kan be sei tlatani